van nuôi liền cái tế khuấy chia là chen ngà na giặc tu do mà trong thu có chùa lung đó vay bê lần dục dọn nụ chuan aram làm panin an liam ta lung đó mual mong zuma buar zo lan ti mai lam chin pan nal nala la lem lo boka an thleng thuaya July zol chu lal mual ti velani buar tharang om mur maya thing ding om lo khoi chi la po hian asav ve nalama apal fo to nge ngea buar zo lan thlen chuan pasal tha wana pa chuan khoya helai kan roi chan che chu engang chi ngei ni riat kan du wangani in sual dan in buan dan kan zirti don chea kan riat theu angin kan lalwan nuai lian a hian chak nor zela tum sia kaini point kan zui zelanga ta chuan poemo kan lu sei pui te ne na in chem har hun pola thlengang kaini pasal tha te hi kumrei lo te kan tha zuai vat dona kan hung zui tur hi kan dabru dewani an ti ma sa chara an bul vela thing tuai te chun sa tin chemleman siama chumi mang chuan vana pa chuan in suala ziratir ta khoi tiela chu rin ai takina zaivio maya a che poranga pasal tha te pani chuan an tok fu theimeu lawani vana pa chuan khoya karon bei chen lo meng uo thin lo la kan bin meng le kan man roi khoi lai ngeron chua don ti lo en ro an tia chuti ang en shil pa zela anin bei nu chuan pasal tha te bei se ain a che rang boka a chem vai dan rang le ngil tak mai te am han roken ang anga in ven le bei le ta thiam em mai te chu makan ti ni chon nu lama chuan sanu chui le ram nu e chet lak ten zir tira thom chuala waram nu e kal dan te ding di li pakal te anan zir chu khoi tiela nuam ti zong tagani sakhinun han chui tir chu pasal tha te pani makti khopina zeya pasal tha fa pani na chu alangani bermaye tlai lama chuan pasal tha zam pui manga chuan in buan dan ten ril lea anan in buan chin chuan pasal tha zam pui manga meu point a duang chuan ati hlei thelo khoi tiela chu ngetoriau maya tu tan man phoi vok chi ni lo ti por sia pasal tha te pani chuan mi ta tlung tak zetani an ho konga chuan khoi tiela chuan vana pa hna pasal tha sai tualin om lai khan chalfil tlang lamain ram chuang ngayem an tia vana pa chuan ram chuak thi ne engti zia chu chumin zot ngei ni lo ti let vatin a manzana khan pubura na soi chuaka in thian te pahni zi ka le monga te sapui na se niom takania a lo ti chuan vana pa chuan o azep thei ta lo ni mo tian nui hakin a soi su lo ve ani pani khan tu ma ti du lo kan bu ka chak ain lo ro kha wang kha ni tingam lo mai la an panin sapui na ron se tatlat mai sia monga phei kha chu arung kan mu zo ta lova an nuwa po chal fil tlanga kan ram chu le fowa kan lo cham ngai lo sapui sual po kan tong zui to lo ti na soya zam pui manga chuan nia khami tu main ramwa chan chin kha kudar phoka ka zota a soi thadu maleka ke ka sheve mang hau hleinem a lo ti chuan vana pa chuan chang to lovin a silai chu kong chak lama lek zoka a kam ngal thuai mai kong chaka tang chuan sakhi pachal hiron vir thanok noka khoi tiela chu a chem nen dok chuak zokin sakhi pachal chu vadom beta zam pui manga chuan vana pa lam chun hoin e khai pasal tha nge I warang vele khi ti ba kan soim han hleinem a lo tia vana pa chuan kawan nei mai ni lo ti in sakhi chu zal nuwa khoi tiela chuan an ponola kholam pan chuan an hota lungdo chuan aram kal hon lo om nuala khatia lungdo thlang loka silai po rin riat khan an lo meng phok dewani vana pa le pasal tha zam pui manga ba ka khoi tiela sakhi putan mu chuan an tho hoi hloma an zinga chuan zalinga le thian te po an lo om vea zalinga chuan kana tur silai nei velo ta chu aput lamain ram tang ani mo a lo lati le ngata zam pui manga chuan kam sum lo deuh hi chu ka kol nam phe ka hlap hi ka chaw riu zela a lo ti muk chuan zalinga le thian te chun ho ngal zala
khó chu ngan lua khuai tia la te in pan na pe ngan thlen chuan khuai tia la chuan khale pasal tha tin asaki puak chu vana pa pek main tuma ani la chuan ngoi te pasal tha khuai tia la nu zu fang ho pain aina hi ni chan mai tengu tin zam pui manga chu soma ani po chuan lo nial lem lo nia nu thloi mel tha mu te chu thil sem po ni hlei nem le tian nui tha chung chuan khuai tia la te in chun pan ta an va thlen chuan pinguli chu lo meng phok na samai a lo ka deuh ho nge ngea in chunga lu pa chuan vana pa chuan nguli hei pasal tha za ma hi izu fang tui zia khan ria tir ve te khai a zong chang khopang a ti lut bora pinguli po chuan hre thiamin zu fang bel chu ran choi thla lum manga siam bel thenga chuan an suak chuakin an hop ta lai laya zam pui manga chuan ava tui tak ve mole heti nga thum tui hian zu fanga siam thei ti po ka lo hrelowa a ti deuh areng maya an hop zo chuan sakhi chu chanin pasal tha pahni chuan khuai tia la chu sachan dan ten thil pa an hne so dun boka an chan zo ma khop mai an ho nu chuan pinguli chuan sakhi ko chung le aru kol te chu chuma adang te chu rep molin khuai tia la chuan sako chung su nan kan tui nei sa kan mang na sa sia in bol pain ka zuk choi zo ka nge jingka ra choi ai ni mai an ti chuan anu chuan lo hnial deuh ma se tui panga chu phor khomin fen thlirin ching ala kenga tui khurlam chu pantanal nala tu man lo lem lo boka ain bol zo chuan a tui te thal khata ain pu ho le ta a ko chunga min meu chuan aru kol te chun min thaviau towa an nu fa chuan tui ti takin zan ria chun bara khuai tia la chuan chun laman hun man dan te chuan u hne na soya an pasal tha te chu felati zia soimol mol mai ni pinguli chuan taite silai nei velo ma la i thal mang hian sai le theili tukania mi point silai nei vek lova thal le feiba ka thang mang te point san la fo thina lom alo tia khuai tia la chuan nia chute soita ka chuan kan vaw mua liana khuan thangdai ka theu teang nakin lama thangkam na na thadon tlatin ka sia an ti chuan anu chulo nui sakin i pei thu ni maya alo ti ve maya atu ka chuan khuai tia la chu chofun le chemnen lo lam pan chuan akala lo thlen chuan an ripa pu phunga po bu ban chu lo seng ve me ka anin biak luam nu chuan khuai tia la chuan an vaw mua lam chu pan ta tui vol lue tang chuan chaklam hoin tlang dunga thangdai thewa an no pan lai an ti thana ni boka a har sat lem lo a kha to kin thanghum siam na tur chu azu ol zau zawa chu mua lian zet mai chu a chaklam kham pang de ro lo zui mai thleng chuan a theu ta thanghum da na tur a zuwa chu som ni chuang zetani kham bul thu da thlen chuan a du tok ta kham panga sui khau tuai chon pur tiat vel chu sa tin a hi sa nen chuan thlam lam panin a let lea thlam a thlen chuan a chon nu rui toni chote bar kham chuan sui khau chu hi zui mola zan ria bo man tokin in a thlenga anu chuan iriak don ani lo chuan hot lai vak thin lo te a lo ti hlaka chumi zan chuan zolbu ka kaya leng len huna an ina let lein voin lama a sui khau hi kha an bel nei len bera chuan vut duk ne na chuma a tui kang deuh vek khopa a chuan nuwa a phor chuaka pona chuan an khain reilo te a chuan a dai vata chumi nu chuan sin te an thliar lein sui thum chuan a hrualta fip thata ka hruala du wangin a uluk khermai sui som ni vel zet an hrualta ka chuan amal te chu thip sen lur towa ain pei fel meu chuan leng ho arpo khuang al toni zolbuk lama mutur chuan a pheita atu zinga chuan han ron mai tur hrehek lo le pulai pianga bok chu pan lea sadal thangwal tur thang tung zai chu dil boka ani la chuan ram hnuai tam nen lave mai ta che lo ti hlukin a thang tung bon nei sa tang chuan a po thal sak mol thova ir thiamangem an ti le bau chuan khuai ti la chuan a ti dan min hril laka thiam mayang a lo tia
pulai piang chuan thang tung zai ni chun herin a mor chun sui thlapa sui khau sual ne na zom dan tur te chu uluk takina hril boka khoi tiala po chuan a siam thiam ve mai ringin in lama chuan a hoa tu thuan bar khama chuan thang tung zai le zan lama sui khau sual te chu a zom ta sa dal thang sui som ni zet chu nei ta a o ka ni phot chuan pulai piang chu pek ve ngei po tuma chon nulama chuan a thal ngul le thal fang tenen an khuwa chu pal tlangin ma lam mual mong lama savaka tur bei seina kal le ta engama chena kal to ti chuan mual mong zum chu thleng thlain chung lai rama chuan mihring hnu ma po wang viau to akal ngai lo narmani wangin akal na chin chu a chin chia chiang viau ani kortea chuan lungchunga thuin vaibel paktal tala chuti lai chuan om na chak mual dung thingkung pakhat chu chelui lui mai savalian tak thaza briang deuh hi sheboka chu thingom nalam chu pan vatin tlang dung lai taka bul kung sang vak lo ra chu bul lut rualin an lo tlan ani an ma ni len ma ni chin ti buain an lo thlok kual seka khuai tiala chuan uluk takina en renga bul kung chaklok thingbuk pahta chuan lonin tatang chuan kare maringa in chung chen vela sang akak thuama chuan thuin a chang tani re thun ma chuan bulut thlok kual vel chu amazona tak pani hin ron fudun rial maya khuai tiala chuin her hretin athal chuan an tina phir ngei tum chuan a kap tani ma se a thel chiang na samai bul puizar le lama pakhat lo fu ka tum berte om na ai sanga mi chu kap tlang zoka aka fu chu leilama tlathanal nalin khuai tiala chuan rang takin thal fanga phorlea bulut pani an thian pakhat zok thazap nok chunga leilama tlathamek an thlek zui ha lai chuan an kap lea atumang nge chuan a phir theita an pani chuan a mang bokin thazap phur chung chuan an tla chuta meu zong adang te chun thlok dar huk mai ni reilo te chuan an thom hriat tur pom lo chuan an bo zota khuai tiala po alo na tang chuan chuk vatin a bulut ka thlak pathum chu chara pakhat chu vok hlum chapalo langai dewa a vok hlum nu chuan ak makin a lim na chuan a tong sang ve khop mai alama boka hongot aya tin aom na mual chu vet liama akal zel chuan an veng lama chua thei mai ringa muang chang lo chuan akala vana pale zampui manga ten aram hnuai thom dim le chak taka kaldan an zir tir te chu a hlok puina samai chutia kal lai chuan a hmaloka aram trau pialtle pom zui mai chu pota chulai mun chula kal ngai lo na hmun ania pialtlep sir tona chuan pangpar moi takhi lo parvul chu ka makti taka thireng lai chuan chu pialtlep mong lama sakhi patuai nge ni a pui niom tak lo tla chum huwa rang taka thun hiamin nim kara kun chung chuan a ve ta ni a thal ngul chuan kuai china na duang chuan a khau to lo deuh te hian a hre thara sakhiom nalai hria chian tum chuan an ding kang le dewa a pialok in chung dung chena moleka chuan ama nung chon zong in lo dinga an ngai tu wang nu chuan aip te pui chu da loka bok wak tak mevin thlang lama chuan a wak thalea thui wak lawa chuan a phei zong a wak lein sakhiom na zon ni o marina chuan a thu chuak ta ma se a zon chu lo la thleng chi lo dewani sakhiom na pia loka chuan thei khuang chom kung sang deuh mai hi dinga ara tla chu sakhi chuan a lo char ni na hria nim kar tang chuan uluk takin a thal ngul chun kuaya sakhi chu zak doa tak ka chak ma se arem chi si lo ang ngong chu tin ta an kap ta chu le thei pato pa kuai ni boka sakhi ngonga chuan a thal fang chu lut thoin huk thot pa chuan a zuang zoka aram hnuai lama chuan a tlan lut ta dai mai ni pasal tha zam pui mangan thal manga sai ka in zui ngal du su asar hu lai zui chuan rin ainan kal thui duwa lo la vaibel beng khati zung nuwa zui chawla ti chuan man ol sam zo kania ati kha herengin ngak hlel hle ma se aip te pui da na lam chu pana bet lo zet chuan vaibel chu pak santa vaibel pak zo chuan muang changin
thal koi kul sa deuh aranin na sakika na lam chu pana ram hnuai lama tlan lu na chu chui ta ni kalpa chuan thei khuang chom ra chu tlema thadeuh te chara a hmom zau renga in chung dung chen molek a chui hnu chuan na sakika chu na thel chunga hin alo musen zar maya a valom te reng em han pan hnai vatin ala thilo na alo tho thei to lova aka na thalfang chu angong ding lama alo tlang var mai ni sakhi cho kai zatha te chatin a thalfang chu phoya a mor zum chu lo ner chevio na apai phal chuang lo ai te pui chunga chuan bulut pathum arlatiat vel turak boxia sakhi chuak lovin a puta zoka aum na chak tlang dunga chuna chauta enga machena kal hnu chuan an khodai lungdo chaka a chuak ta hlol mai ni ina thlen chuan anu polo lom na samai khuaiti la chuan zufang ho pa hian kanu pulai pianga kha samin chanpui turin va somte thalmin siam sak tu nia hei bulut pakati pe bokla an ti chuan pinguli po phur takin bulut pakhat khai chung chuana chuaka reilo te pulai pianga nen chuan ron let lea khoimo khuaiti la sahon chu e heu sakhi patuai ni mo avan ni lo thak vele aron tia adan pa ngai tein atong chula bul muk thomai khuaitial sa chan tura min som hi lomom ma se bulut min petel kherro chu tu lawania antile nguta khuaitial la chon nui chungin o indu lo le ron da le leula ti nia a lo ti chuan a ma ai rang hian angai lo atile loisia khuaitial nen chuan sa chun chanta patling na chuan sakipum khat chan chu alo ol sam khop mai a ko chung su ngai ten su zo chuan lal sachi turan da sanga adang chunin sem ta veka pulai pianga po alom veni lom thu soidu lo ma se a mela lom na chu mu kan chi poni lo a chek chu pinguli chuan tikhan hon la ina vasiam la kanon suang ve zo ka nge ati wangin pulai pianga chuna hon ta pinguli chuan taite lalsa turi kan danga lo in sil fairo tin khote chu choya lalin lampan chuna chauta khuaiti la po tui umruak pathum chu la in tui khurlama pana saki ko chungan chuma min hnu chuan zanria baran tum lain pulai pianga fanu nu thloi leng le ro nga ke chuan saki chek min sa churan choya aron peteu mai pinguli chuan kai orovi zinkara karon suave mai donalom alautia tuitak ai tura du sak nain hlan molin ani po holea ani nu fa po puar takin zanri chun bar tani azana chuan pinguli chuan bullu chu pualea an lo thau phian mai boxia an valim nu fa tak em khuaiti la chuan kanu naktu chu ka zuriak lut le photange bu senga la hun lo deuh na thangkam ba ka fasuar siam te ka duwa anti chuan pinguli chuan nia kan lo hla boxia among ber kan ni nen nangma chawai ria khi chu ka ngai tu deuh thin che ni a lo tia khuaiti la chuan o engma hlau lo tura min zirti na khai hre to lo nge ni a lo ti thunga sia e tu man ne na soi chuat la lo wa chuan kapa zol te khan an veng reng chea to suali to chu ka ring lo ma seyom lo hian ka khu har ve tlat zela a lo ti chu khuaiti la chuan a chang to lo zolbuk lama pan santa a tu ka chuan ariak turin a thok chuaka bu mina eng uo towa nitamaliam main bu seng tul wang lai ni to mai dona mi lo sang sanga kalpel te ain an bu chu min thazo kin a ria thlama thlen chuan chol zokin a thang hrui siam sa nen chuan vaw lama pana tuikur chak loka sanghalin bun eina hnu ma chu muin an eina salo nain an pal thu nuala vaw te chu sa mangai ni ti te ngai tu rau arawa sa dal thang dai theu sa chuan an kam ngau ngawin a zo meu chuan chofa ka hun towa chofa kham chuan tuivol lui atanga tanin vaw chu sam ta le lama sam ngai ni wangin a hau tak phian mai a zo fel meu chuan ni pot la toni tuivol luya chuan in sila tuipo phim towa sangaka turom se ti hle mai
zan ria tere la e pe meu chuan khua thim to ni zan lama chuan athang kam te ngai toin amu hil mai theilowa a hel hol chu le ta let ringot mai ni atu lama chuan bu seng hunama mo tur niarin te la khoma thlam bul te chu thlo fain athang kam la chu ok thei phian maya voi khata en na chuan warung pahni le ram ar pakhata oka heti hun lai hian an bu seng dan tlang puya chuan bu polin bu kan sa ta chuan an riak mai thina buan sengin avuyan thama athawan hlepa anna hin sengtel ngai lo an seng sa chu thlaman benga aloin min mai thina an seng zo vek nuwa khosa thei deuh chuan vokemo randang rem chang te talin then rual te somin bu chun chil thina puphunga po chuan pol buk sakatumani khuaiti lai ro chuan pol buk sakemo bu seng sa thlama beng muk chu tum lem lo bu bana seng ang khan a seng sa fasuara da khoma chil mai chu tuma an soi chuan puphunga chuan thalo ti puiwak lova thil thiang po vani su ati nge ngea khuaiti lai ro chu nui maya anuin sen von kholama an bu seng dana soi kha a so zo kinaring tlatani atu zinga thangkama vain le chuan varung le varit ba ka vari holo oka lom takalain athang chu kam thalea alet phele nu chuan varit chu puphunga pevea ani polo lom na samai chunlama chuan ol ta deuh boka puphunga pol buk sa chu puya ani chuan khuaya hei sa te la ve ta zau zawa nang niang ruala chuan nang anga sala thei hin om hau lowanga pasal tha takila ni hin ring fur to sin anti chuan khuai te la chuan an soi war ve deuh boka ni chu mi ti dan ve thawania mi ba ka son hau love o alo tia zan lama chuan khuai te la chuan atu zinga e tur rel sa ma deuh taka chua athang kam na pia mual lamaram wa chu tumani atu mangne chuan atu ka thalne na chua ka puphungai ro chu ho tum thunga khuaiti la chuan ma deuh taka thlama chua sana athang kam na pia mual lama chuna chhota khambula thlen chuan aram hlalam pan chuna kal zela mual khata ve liam le chuan a be seilo tak main kham noi mun rem deuh laya si te reuh te chu pal chuaka tuiluan tha na chu a sir vela var yera chi nia hriata wangin an liek china a tui chu lo al thaphian mai chi khura charta ni nge in ria a lom lutuk chuan a liek deuh sek mai ni chuti lai chuan a thanglam si tuiluan thlang na chuan thoma ria a thalfang chu a thal hruya han met bet chatin phim khuru tak chuan a hnai thla puya ma chuan sangal lian vak lo sum li mo vel tur hi si tuiluan thlang na koralo nor lai chu hmuwa silai ka nuam to vela ni lain thal mangan ka nan chuan alahla dewani phim khur tak chuan a vele ta thingzara chuan sawa ten chiar nuaya a then chun thori phura khuaiti lai ro chu din po ding char ngam lovin phim khur tak chuan a kaldan dana tuna chuan hnai viau toni anin kar chu hlamthum lo liamani to lowang ti vela chuan sangal chuan tina a hreiba ta aham hong ngai tur chuan a kap ta a thalngul chu thei to pakuai ni boka a kap na khopang le sangal hreiba ta thalfang bur chot po chu chiang takina hmuwa sangal chu ngek thotin a marama chuan dok phei puata mual monglam hoi chuan a ri thlatarum ruma a topa chuan a thom chu re zui mak mai a sangal ka chu zui mai lovin chaklama chuan a chowa si tharlam zet mai chun bel chiangin a tui chu tap chak tia vel hian a lo tling liawa a monga tang chuan a ron so chu deuh bar hian a hria si tui chun liak le ngatin chiten nan man tlak nge ringa a thlek kwal fen hu chuan a sangal ka nalama chuan a chuka sangal tlan chian a hnu pher nuai chun chui thlain a liam thazung mai mual mong lama ai chem hun zola chuan a lo tluwa aka na fu boka a thalfang za ve zet tur hi lo kap tlumani chu sangal chu lo la thi chi lova a lo in ro sa ve viau nain lo omero chu ni lo khuai te la chuan thing tuai na khong hlum ta
thoham ham chungin saruang chu punola thlam lampan chuan a pheita thlama thlen chuan a ha ve khop mai sangal chu voi khat ka na ni boka alom ve hle maya anuin mu ve se ti viau nain a puma hon chi ni nga lo chuan a sa tam don sia a rep de ngai don ti hriin thinga fom le te ya tham lu ka sa chan tu main buat sai lai chuan a thlang lam tui vol lui lama chuan khu khar thoma sia an hoi thla chu tuemo silai kenga lo chho hi hmuwa a thal ngul le thal fang ban vatin a lo thlen chuan a be sei lo deuh main pasal tha dar phoka lo nia ani chu chau mel hle mai a che po muang rui towa a ril tram hel bokani padar khoilama ngai wa chuwa heng lai hmuna te ganin mu hlol mai le a lo tia dar phoka chuan e khayo sanghali kewani mo ka avatui tok ve hei karam wak ping pe kual helama hian karon chuaka aril po tram rai to mai ka ti an tia khuai tiela chuan ngoite cha chun tura ka ti hi kai taw lo oma ei hlo ro khai a lo tia thlama chun lu tin chobel churan choi chuaka pasal tha dar phoka chuan khuai tiela chothing le a thlaira chum ta chu ei tamol mola arila tramani ti chu riat viau nain tam takero chu ei hau lova khuai tiela chuan pasal tha hei sa ka keu ve hlau maya han ti wa ngai na po ka hrelo kan pahni ni chan du na ngo a lo ti sota ngoite chu ti ngot turem ni min som tak takani chuan an nar phal chi poni lova an ti chuan khuai tiela chuan keima chau chuan hei ka ti kho bo zo ve kang ti po ka hlau hlel love sangal hi kala chan ngai mi lova an ti lea pasal tha dar phoka po a ei khamta khoya helai zong thama ti top ve kang tin sangal chu khuai tiela bu ban chil na bu pol chunga chuan an khai pheya ta chuan an chan tamol mola dar phoka chuan sa chan chu hne so boka an nilaya chat zel chuan a zaya na bob le daran le thal vel po a ol sam na samai khuai tiela po chuan thiam ve ngei tumin uluk takhian lo en rana dar phoka chuan sanghal dar zai thatura han thlek kol pa chuan khuaya hei pasal tha tak ilani done kalom khop mai in no pan lai tanga kan en tha zi ngai tela kan mit poi tlung viawnia sala thei ni hi poi mo viau tho nain mani saka chan thiam manglo po hi om ve theinia tin sa chan hunati masak tur te chuan hril mola a ko chung hai ni khuwa phor masak tur le phor dan tur te fia takina soya khuai tiela chuan chuti nga zir tin na chula dong ngai lova a lim khop mai uluk tak chuan lo ngai tha dar phoka chuan tu ma hirin bul lo turania kan ri nang hin ni lo le thina nang hi thian mu mal poi nei lowin ka ria tu ma hi in ko mangwati lo la nakina i thianom tak chuan an laron pan mayang che ti pa chuan sa chu chan mola sangal ko chung sa ne na zan rian bar kham hnu chuan thlam chunga rep ngai naom si lo thlam ko ta chuan men chema a rep na turan siama chuan an rep ta a tu zinga eya tin khuai tiela bel nei pahni chuan aru kol te chun chuma an boi dun zak mai ni chuti lai chuan khuai tiela lo monga tui vol luya chuan sanghalian in perbur bur thom hi om le thina khuai tiela chuan atu zinga chan le ngei chu tu mani mei chom that pa chuan pasal tha voinikal nalam chu sa wang dewem ni an ti chuan dar phoka chuan nia an hu che ka mu ni e tin lo nui haka tak takana kathil ton ka hril chenga kam tam zui lawa kan ti niang chu nimin khan hemi tui vol hnar lama satel si kan ti mai so be sein ma nin ka chuaka solam liama kham kara son ka chuka satel si tanga hlawak lawa khan kan ria bu hlui ka thom tha nimin tlai khan nitlang ma dain zan ria po ka bara satel si chu ka chang ta ni ni danga po sa kan lak na pakhat ani veya eng thil dang lam ma kan ton ka hrengai lo nimin tlai ro chu boruwa ka dang lamin alum uap chur maya ka than te hitla zoi renga khuwa thim tan ti chuan sathom ni ngein ka hria
si thang lama tang hian a ron ri chho buana chulam kain reng lai chuan kho thim chul to kara ram sial ni main ka ria si zola chuan a ron chuaka ka tuma kain siam rem lain ka lo na thing sapu kung lian ve tok tak sang lo te azi ka tlia wanga chor kak tuai mai chu ne zet mai hian in soi ta chiam mai ni ka tlak thak lai chu ka ria lei ka thlen rualin ka tu khumari chora a thim ta vek mai ni kan har le chuan lo thim em maya arim chevio boka ar si mu theilo wangin hunom dan ka shelova kalson na tu lampo ka riat mai lo wangin ka thu ta renga ka tu khum hina ut boka khowar nu chuan buglam ka panta ka bu fai chu chara tur pom mi lo hian lo dar vek mai ni ka mut bu te po chu du to ka the darang mai hi nia han cham chil zui reng ai chuan thlo ma po tumin luidung hi ka ron zo ta I lo hi ka ron thleng ta ni tina thil ton chu soya pasal tha dar phoka chuan a thil ton chu soi vek lo ani ti khuai tiala chuan a hret hiama zo bel po tum chuang lo an pani chuan sarep chun vil du na arasin herdana tang chuan dar phoka chuan ngoi te hei zan lai ni mai don kan sa po re viau tonia imut san to mayang ati ta ka chuan an muta atu jing khowar ma deuh chuan khuai tiala chu a thal ngul le thal fang nen tui vol lui kama chuan a thuran towa bu hu ma se som sa po tui luan na lai a chuan a the nual boka enge mo chen a thun nu chuan a cho cha po ngate te chuan an tlan zo duak toni a beidong chu a thut na buar zen buk phe na tang chuan a ding ta chuti lai chuan a cho cha bom tu sangate deuh le kai kuang te chun dar ta hak mai a tlan tu poron lang vatin sanga pakhat lian tak mai dum deuh run chuan tuye leu zuai pa hian chu ngate rual te chu beizuya ngate rual an big bo zo nu chuan lui kam nai tui pan na laya khuai tila cho cha chu ron nai ta ama chu dum deuh zuarin alu chu phek dewa cho cha chun helvut vutin khuai tila chuan lo tin renga chu sangha lian a din chut lai chuan lubula apang parasira chuan a kap tani chu vele chu sangha lian zet mai chu an tal tak takale om na lai tui chu thu lo boka anubut but mai thisen po chuan tui te chu tisen ve nguai boka khuai ti la chuan lo thi rengin sangha lian tal nu tare ta ka chuan uluk takin tui chu ena limong thu vak lowa let hual chu hmuwa a thal le thal fang chu da lokin puan ven chu phela ruak tang kong in tui chu dai ta sangom na lai vela thlen chuan alilu ta apang para manin anuk chuak ta ni uluk takan en chuan ngavok dum chi lian pui ni mai hian a ria a thlek ngial nu chuan thlama puchowa thlam lu ka chuan an ngatin pasal tha dar phoka chuan makti mel zet thian khaio heng lai thai choni nu te omani mo alo ti hluaya khuai tiala chuan asangha ka chu thai choni nu ni ti reve chia dar phoka chuan khoya thai choni nu le mungai lo nge an ti chuan a voi khan mu na ni thu lo soya ani chuan an koile thak pa hian anu ni hi hei en ma te a ser hi mei che sera ang khopa tina nui takur kura khuai ti la po chuan an en vein adul nuai lama ser chu mei che ser te tak te hi lo ang deuh tak taka anui ve suk mai dar phoka chuan khoya hetiang sanghaliani ka phi amak kati mange thai choni nu hi chu lui pui sanghan nia fur tui liana hian lui te zong na lama hian an chowa fawang tui liana lui pui lian lama hian an hole mai thina hetie lo la cham bang hi awan doi phani tang ber hi a an tile bala khuai te la chuan ani chon pasal tha sangha chanchin po min hril turin ei nu lo mo ati tange ngea dar phoka chuan a vai bel han beng nuapin ka hretam vak big lo rual u te soi hi ka hriat chuni ve maya fur tui liana luite zo kan luta an tui nuwa fawang tui lian kam main lui pui laman let thin an ti ka hriat chuni mai mu tur hin wang shima
mana dar longa kanom lai khan upachal bura hovin tuiriala ngoi kan doa ta chun kan man nuala khaba khachu hei ka mule chuna ni deuh mai alautia khuai tiala chuan apum hian kan hon mai don nge alautia dar phoka chun ngoi vungin ngoi te arit phian don ania hei sum thum don lai ni sia kan sarep nen chun kanin zo ngut lawanga alautia khuai tiala chuan kan hon thei mai lo mo sare phi tle mi phur thei chuan abak chu ka phur theianga sangha poi ka lo chuang mayang alautia dar phoka chuan chuti na chu bom rang kalila ani choni phur ho don teng miang tina nui suk to mai ni hei em hian phur mai la nak tu ka ken lu le har sa chuang lova khuai tilan lo ti chuan dar phoka chuan tha ti lo wangin tui khur chaka mau tuai chu wasa ta kumin tuai ma sa te chun sa tin tlon som zet churan puwa thlam ko ta chuan an hlai ta bom rang kalpa chuan khuai tiala chuan pasal tha tuiria luengo in do thu khai soya tui vol luya hian do ve chi lo ti na nge an ti chuan chi te re nge ma se mun hi thlan uluk ve nga ya ngoi tan chan tur lui lai lung pui lian le nget thadeu hi om ngai ve a du na lai do ngot thei po ni lo a lo tia khoi tiala chuan zo zui je la du viau nain dil chu lutuk ni chu hlau ve sia an ngoi wanga ma se atopa chuan pasal tha ngoi do dan kal mang chu ka hre chiang chaw mange an tile zawa dar phoka chulo nui sakin zanlama zolbu ki kai tika lo leng la ta chun kan soi don nia kalpan soi zo mai thei poni lo ve a lo tia an phur tu sarep chu bom ranga chuan an rem ta sangal sa chu pasal tha dar phoka chuan ain zat lo deuh hian a thena arit zok chu phura tu mani khuai tiala nen chuan ananin chu arapa ma se khuai tiala chuan ti tak zeta chu wangin atam zok chu phurta a phur chunga chuan thai choni nu chu khamzuar mai boxia atla lo nan chuan an ton beta dar phoka chuan tham chunga nam chuan a phura khuai tialan ngong kol chu mang thungani kholam pan chuan an kalta dar phoka chuan khuaya kan zang lem lo nain I thai choni nu khan chol khomong lova ko thlen wat amamo sia kal sau mai ngo an ti chuan khuai tiala chuan kari thau lawania tlangwal tan chuan eng thamani hlei nem le tina kal chak na samaya chofa kun ma deuh chuan khodai an thlenga alo mu piang mai chuan sanghalian ka hmu tinan auzui lava an thom shephak te poron dak zelin topa phei chuan an zui ta dula dar phoka chuan khuaya inin lama an ti zau chuan khuai tiala tein panin kongpeng nai bera chuan an penga an thlen chuan thai choni nu chu lei ka puyan da zu mai aran zui tu te chuan an kil ngal luya thenom ko veng te poron dakin thai choni nu mulo chun lo la tam na samaya pathen khat thai choni nu ser hian me che sera ang lutuk tia lo tuilat kual vel nen an ri lui to mai ni chon hu hera thai choni nu sa chun chana lal sa che turan da bak chuan in sem veka khuai tiala chu lal sa che nen lalin lama kalta lalina chuan lalvan nuelian ale aupa te tu man lo om lova van nuelian fa pa upa ber do thiawa chuan amain zu fanga lo hopa do thiawa ni lal theri chuan lalbura chu cholo e tir meka lalbura u chin lele au te pani chuan sailum lo shualin mani buai chuan an lo bueni khuai tira sarep le thai choni nu sa chu do thiawa chuan lo lak sak vatin arab chunga chuan da khuai tira po ngoi reng chuan let vele maya zana chonan bara thai choni nu san an ei chu a eng sarmaya aru noi om velo nen a nuam phian mai an nu fa chuan tui ti takin an eya zan lama zolbu ka vakai chuan dar phoka chuan lo hui lava ani chuan nai vatin tlangwal then khat ramriak om ve ma se atam zok chu khuan oma khuai tialan zolbu ka thlen lai po hian
tlangwal than hem tak chun lo toni pasal tha dar phoka chuan khoya nula rim lovin ngoi do thu kan soidon lom ni alo tia khoi tiela po nui chung chon lo bu ngatin an bul lo ka thu ve patar lam to puro chi la chuan pasal tha ngoi do lam te nan soile in ril ru deuh ti na nge alo tia dar phoka chuan ril ruk la love a hun po hun lo sim sima baka tui vol luya hian han do na rem mai turi wanga hei khoi hian voin lama thai choninu tha ta ka khan kan ti tui ta riawa ngoi do dan chan chin hre chak deuh lo mole alo ti ve maya puro chi la chuan ani tak chu mole nia soi chua kha ta zanin chu ngoi do lam thuin soi tak te ngole alo ti ve sau sawa leng len ara khuan ta ka chuan tlangwal ho chu nularim turin an chuak sunga rol thara deuh lom nu la nei ngam ve lo tele tlangwal nularim lama tuivak lo te chu zolbu kan lauma pathen khat chu an hang ta lai zolbuk me enga chun zom tumin anon lut ve mek thunga puro chi la bok chuan dar phoka melpa chuan pasal tha upachal buro hova tuirial ngoi kan do tum khani tel vem kha an tia dar phoka chuan tel veng chu le kan na tlangwal jek jok boka nuam ti berbera ka tangalom alo tia zolbuk tapui si le lamom pulai kola chuan ro chil ngoi doin soilo tuirial kanan do zet kha chuan nuam papapemo lo ti ve in da long tlang anom laya upachal buro hova ngoen do na tel phak chin chunom nual boka an ti tui ta phiana puro chi la chuan laikol nangkan mui pui puwa ngoi do dan kal mang kha hei kan tlangwal te hian an hreve cha ka ni mela han thil ro khai an ti chuan pulai kola chuan a khai o ro chil nang ai kha be sep thiam hinom don em ni inu puitlan ko turai fa te tir dan kha ka soi zo don nge ni alo ti chuan an nui hama puro chi la chuan laikol soilo tur soilo khan ngoi do dan chun soi mai te lo ti hlukin an la nui dar mai ni ani la chuan ro chil soi po chi va hlau om bok vele tina nui zui haka ani la taka puro chi la hian anu pui thang uki titlana ni som zeta liam nuwa anu pui tlan ko tura tirte an hlo chamzel mai sia afanu no pangte chu anu pui hne na om turin a tirta inu bula vom la nu thloi man toi karim dona zingai lo hole mai donia ati ta ka chuan afanu po thleng phei wata apa kalnan soi chuan pithang uki chu om hle theita lo afanu chu kai lokin anin lampan chuan an hota hloka an wathen chuan puro chi la chu chuata savun pha chunga hian lo bok thlur mai sia pithang uki chuan puro chi la mu vele I chero ati taringot mai ni ome chuta puro chi la chuan laikol han soi to te alo ti le chuan ani chun nui hakin kan soi tak donem ni an tia ngoi do hi a hau takin anom la nuam na la tam ama sabera chuan fur tui liana hian lui puya sanghatam tak hi lui te zong nar lama in tha pung turin an chowa fur tui liana kam tana fawang tuilen ma deuh si hen kan do thina lui liana suan nar taka lungpui tran chan thatak om nalaya do ngaya bul kan tran dona thing tuai chon tiat velemo lian deuh phel hi tamzet kan la khoma chung kan thing phel chu hlam le ban chen velin kan tana a mor sui zum chu suar lua chuan hlam khat dan vela kan va bur pheya chu kan ban vuak bur chu ngar kan ti maya ange le nge lo soinan po angarem tiemo angar hle mai ti khera turani tui luanga ring maya in biak point aw long ngaya chu wang chuan rol ring da win bia hi ngoi hem trongang long mai ni anti ta thina chu ngar chu thlang lama tangin thingtlon sei de ule toy devin kan dowa ngar pakhat kha mun thuma zel kan do thina chumin hu chuan akham phei zong in mun thuma thingtlon kan ton lea
uluk tak le zo zai ngamin kan tron ani ti chuan thlang lam lungpui tan chan om that na lai zona lam khat ai zau thet kan zuola a kelin sakna turani chumi hnuwa chuan ngar do na thing tlon kara lungtum lutia vela tanga choi zo tok vela lian thlengin kan deng khat thupa chu lungreng den antilea aha thak em maya ya fanu hi arola lian sia au hun hi shelo thina boi thak ko mai aha thak em maya pakhatin lunga phoka ambulami peya ti chon ding tlar putin kanin pe chong thluaya lungreng kan den zo nu chuan ngar le thing tlon kan phuar chaklama chuan mau phelin si thap phian kan tung phuya chu ringot po chuan tuya khuap chak khop mai tron po ngai lova tui khana nek betlat zo kani chumi mau phel kan do zo nu chuan abang tak chu dap chik sa vek mal kalin kan ta lambial vel hlain kan siama chu kan da lea da har sadu khop mai mau phel kan tun khan tuya khuap li pung to mai sia dap kan da na tur chu pil ai thu kani towa dap chu da tuina ti son mai lo nan an nuela malunga delanga ya tui thiam deuh tan lo chon boi thak takani tinan khu khara avai bel phorin an tan lea han si luamin a soizom le mai done mon ti lai chuan a tho vuta ngoi teu kamuta chuak tlan mai aro chil lo soi chun zom mai te tinain herta vuta pasal thadar phoka chuan akhaya isoi ngai nom te lul nen a lo ti lai chuan pulai ko la chu chuak ta dai mai ni puro chi la chuan o lai ko la te liai loi la hi soi ve u ka soi zo mang si lo ho nul hin chinga khum lai zol lama hianin la tar lo top chu ni hi a an ti zui langa zolbu ko ta tang chuan pulai ko la chuan rochil lo soi zom mai ro do tel lovin o an ti chuan an nui hama pulai ko la liam nu chuan puro chi la chuan nia kan soi chun zom ve po mai nga ka soi thiam ve nga mo chu ti nan nui huwa chu ti anga ngoi do dan te an soi zo ta ka chuan ti kan do zo chu ni mai an ti chun nui haka pasal tha jam mo ka chuan ani chun kan soi ve to nge a lo ti chu chong du ma chuan do ta tam le om sia lo ti vutin an nui hama jam mo ka chuan dot ka soi ngai lo shim tu man ka thu soi oi lo ma se keima tal hian ka oya a lo ti le chon nui za hle to hloma ti khan puro chi la te khan an do zo ta ala to mai lo ania khatian do zo nu khan ngoya sangalian deuh pon tla theya chememo man rodang manga ti hlum lo tur tal tumin ti lo vek pathum kan suya ngoi var pui chunga tui chim phau lo laya kan da chumi mang chau chuan sangha te ka ti hlum turan ni man rodang an man chuan an hulama sanghan tla thadu to lo an ti ni ome thu tak zet chuan an tia ngai no man ti tlang boka tu ma chun tong mai lo pasal thadar phoka chuan tui riala ngoi kan do tuma kan en khan thai choni nu sum thum zet mai ka lo tla a thi toy mati na mei re ka man ngota kan khai kang an tal tak mai le a chuak theilo ti lam kha ka ngai tu to lo reng a chuak ang ti mol kha ka hlau sia ka tha phal to si lo ngoi bang surok orok khopin min theleng theini mole a lo ti ve bai ya chuti lai chuan pasal tha chong du ma chuan dar phoka mel rul pa chuan e dara voin lama thai choni nuin hon nge ni thang vu ka khanaron soite luama an ti chuan dar phoka chuan niang chumole nimin lama tuivol nara satel si ka chang hol cham ho kha ni zana hei khoi thla ma hian kariak ho vengot maya tugin khowarwal khan tuivol luya buhum se soma theya thai choni nu sum thum ngot mai ka pani amak ka ti khom mai tunang huna tuivol nar lama thai choni nu lo om ngot mai kha thil mak tak zonga ni e a lo ti chara puro chi la chuan amak le tak maya no pangin an ron soi po khan khoya thai choni nu ni kong lowang ngakhinga niang ka lo ti saka
มาเซอุปสรรคเตปอขันท้ายชนินูนิถูกขันสวยตาเซลไม่เสียมักติตักเลอ้อยเสดจุงอินก้อยเวลาไทยตะลวนี่อาลาวตียาจงดูมาชวนเนียโมเลท้ายชนินูจงลุยปุยสังหางังหินเนี่ยเฮงลายง่อยตลาบากจุมูตุรนมเหลาลายขวยจีลนันกาบงดไม่จูมากันนี่อาลาวตีเวลบอกาดานนกชวนโหนจังเชลาวมอลฟาลเดวขวยนเหลากาปะง่ายมายังอันตีชวนนุยตาหามาเลี้ยงหัวอารักขวนตากะชวนตั้งวัลนุรริมเตปอนหัวจันตาป้าหัวจลบุกไกเตปออันตีนเวตานีโอเลตุนจุมเทลตานชวนกันดูโตกังข้าทนทุนิรัวลินทิลตักเบงวาร์ทากเดวไม่กันปีเล่ปูเตไม่นิลาวกันนูเล่ป้าเตเทงปัวอันละจีนทินทิลตั้มตักตักทิลเทงเตอรอนโซยาไงนมไม่เปียละมาอลุงเลนทากเตลนี่